tuna chuan hei kan huan chuktuah huan mi Behlawihnah no tak mai ka han la anga chuanin zanria bai kan siam ka thiam ang tawkin kan siam dawn ani chuanin hei hi a hming ka hre chia lova eng pawni se kan la thawa purun sen na nen ka deng anga chuan hei kan broccoli te pawh a lo par luai mai kan cilantro te pawh a chi turin lo par sang ta khop maya chuanin helai hianin purun sen na kha kala a chuan hei marcha le purun var dinen ka han denga hetiang hian choi hi ti tui thei thin khop maya tuna chuan ka bai siam lo chhun jom to don ila karatoi hi hei duain a chang do le ka no lowa ka han choka so ten marcha nen ti han ka chok leta bel de hi ka han duai vir vela chuanin thak lo hun ta ti akhan Behlawihnah kha tian ka han tel sara no thabox ya a fresh box ya ro po su lova angap tu te po khawm lova ka hian ka chokle tamal mal mai ni chuanin ti hianin a hna te hi a han zop thleng ka choka chuanin relote ka han chim soka a hna ti chuang lo turin chuan hei ti han elo ei thei ta ni